Aimiers, Ziaktu, A Pui Tlau, Chapter 9, Ngaithla leh ngu aw. Dar sarih pel hlek a, Marcus-a bulah chuan thu in Awitei nen kan titi melh melh a, Ara leh Hriata te erawh kan piah deuh sofa inhung pakhatah chuan an thu ngawi ngal thung a. Hriata'n phone ah games a khel a, Ara erawh in a phone ah thil a chhu ve mual mual ni mai hian ka hria. Marcus zaitu doctor chu maw a palian rap i pasal ang vel kha aniang mahse a ngo zawk a doctor a kha chhe lo bawn tak a ni. Lung ti awi thusawi vang chuan ka melh nghek a a mit ko min lo san khum auh auh zui chimawm thiam nasa sia. Amah kha maw a happy vak lo chi ve tho aniang mahse biak a duam thlup thlup tawp a zahawm khup mai bawk sia. Enteh love at first sight an tih ang chi hi ka tawng aniang a. Nui chhuak deuh ka hup deuh tat tat chunga tih chuan a hnungah ka chum nghal dawt a, a la nui hawr hawr zui. He nu hian khawia love at first sight mah kha tawng lo ange. A rei berah kar khat chho vel bak a star leh chuang lo ang tih ka chiang. A story chhiar te nen a tehkhin anga a duhthusam lohna tam tak a hmu leh bawk anga ka ban leh tawh a ti leh thuai bawk ang. Ngawi hle hle rawh, Marcus hi lo en la, phone kan hmang lawk ange tih pah chuan ka tho chhuak a, Aran min rawn melh nghal thuai pawh chu ka hmu nghal a, balcony te reuh te awmah chuan ka chhuak a, thli thawiin ka hmai a rawn chhem heuh heuh chuan ka ngaihtuahna pawh a fim leh tan ta khawp mai. Isaac chu ka bia ngem, ka ngam angem, na takin ka siam hnu lawkah tha taka biak leh ka tum hi ka sual viau em? Mahse, nang pawn han ngaihtuah ve la, ani chu a dam alawm, a him a, amah inveng thiam bawk palh awm mahse, amah inveng turin a chak tlat alawm. Marcus hi chu amah inveng thiam lo a, buaipui a la ngai em em bawk a, chhungkua amah ngaihsak a chhawmdawl theitu tumah a nei lo bawk a, ani chu ka thian a ni a, ka thlahthlam thei bawk si lo. Isaac hi chuan min hrethiam tur zawk a ni sin. Ka huaisinna zawng zawng sawm khawmin a number chu ka dial ta ngawt a, rei fe a ring hnu pawh chuan a la thei mai lo. Ka ti nawn leh a, a la thei chuang lo nge a la duh lo zawk, mahse biak ngei chu ka duh bawk si. Sawma chu ka call ta zawk a, a inring ral ral a, a la thuai a. Miss, i tha em? In thleng tluang maw? A lo ti var a, kan thlen tluan thu leh Isaac-a ka biak tlang thei lo thu te chu ka hrilh a. Hna thawk a nih ka va ring e, a rawn tih sap chuan phone chu min pek sak lawk turin ka ti ta tawp a. Chumi ni loa ama phone a ka call leh chuan a chhang leh dawn hauh lo tih ka chiang bawk a. Mahse miss, i sir hi a mood a fuh vak lo asin. A tih deuh nang nang chuan ngen luiin ka dil ve tlat a, a tawpah chuan a rem ti ve ta hram bawk a. Kawngka a kik ve dat dat ri pawh chu phone atang chuan ka hre ve kar a, rei lo te ah hawng thaw min a rawn zawm nghal bawk a. Enge ni Sawma? A rawn tih hmuk chuan phone atang pawn ka lo chim uai thei. Sawma phei chuan Isaac-a zat thiam nasa si. Ih, sir, ih. A tih bah niaih pawh chu ka hre reng a, Sawma a rawn tih hrawk chuan keimah tak pawh chu phone kal tlangin ka phu zawk mai, he pa em em hi chu Miss, Miss in a pe duh che a, a call tlang thei lo che niang a tih bah niaih chuan thawk ka lo la ham ham a, a reh nghal vang vang bawk a. Ka phone ah rawn call rawh se, i kal thei a tih hmuk chuan ka lo ip chawi, ka call zing zing nen la duh tawp si lo. Kawngka inkhar thawm ka hria a, Sawma thaw deuh hliai chu ka hre thei bawk a, a sawi ang tak takin a mood chu a chhe hle nih dawn kha. Ui, zun ka cheh tep alawm, a hmel rum zia chu hmu ve la chuan Miss i hlau ve tho ang. Ui ha, ka thluak in ti buai, Miss va call rawh ka dah nia tih pah chuan ka chhan letna nghak hauh lo chuan a dah nghal daih. Thawk la deuh hapin Isaac chu ka call leh nghal mai bawk a, he pa em em hi chu a inring rei tawh nen nen a va han la har tak, min tihbuai hi chu a va han thiam tak em. A tawp a tawpah chuan a la ve ta hram alawm. Hello. A reh nghal vang vang avang chuan ka ti sap a, chhanna erawh ka dawng lo chiang hle. Ka hello vak vak hnu chuan thawk la halh thawm ka hre ve ta hram a. Engei duh? A rawn tih hmuk chuan ka buai chhe leh nghal der. A hma sawi tur nga em em kha sawi mai tur pawh ka hre leh tawh lo chu nia. Lehruai zel, engmah sawi tur i nei loh chuan ka dah dawn a nia. A rawn tih leh nghut chuan ka harh deuh zawk ni mai hian ka hria. Dah suh, dah suh, ka ka sawi dawn alawm. Ka tih bah nak chuan a lo rum nghut a, phone kal tlang pawn ka chim sung sung thei. Sawi rawh, a tih nghut rual chuan thawk kan la leh te te a. Eng chiah nge ka sawi ang, engtin nge bul ka chen ang ka hre lo a ni. Ka call i chhang thei lo a, i, i tha em? Ka tih sap chuan a rum dat a, ka thusawi ho zia hria in ka lu ka chum dat ringawt bawk a. Isaac, tha takin kan sawi fel thei, ka kalna chhan hi min hriatthiam pui ve la, kei chuan eng pawh lo tawk ila pawi ka ti lo. Chuan keiin ka lo ti thung sia, ka mawl ti raw, mahni in hmangaihna chang pawh hre lo ka lo hmangaih chu nia, min hmangaih let hauh lo tu. A rawn tih hap chuan pik zetin ka thaw chhuak leh hawk a, eng chiah nge sawi kha? Isaac, min hmangaih lo, duhna a nih kha, chuan kei pawn ka duh che, mahse chumi vang ringawt chuan ka thianpa hi ka kalsan ringawt thei hleinem, hriatthiam tum ve la, mahse khawi hmunah pawh kal mah ila ka lo kir leh zel dawn tih hre reng rawh, ka ti ve hap a. Min kalsan apiangin i lo kir leh hun nghakin hreawm takin ka lo awm zel dawn tihna a mi? Na takin min kalsan anga, chuan i lo kir leh anga ka lo pawm leh thlap ang che maw? A rawn tih ve hrawk chuan a thil ngaikawi kual nasa lutuk chuan min ti pik zual tulh tulh bawk a. Isaac ka chau tak zet, hriatthiam tumin vawi khat tal ngaihtuah chiang ve ta che, i duhna ringawt kha dah lian ber suh. Ka tih ve hrak chuan a rawn rum leh nghat a, Kei pawh ka chau tawh. Rawn ti ve hrawk pah chuan thil chu a ri deuh dawt a, line chu a in cut nghal daih bawk a. Tinge engmah hi a dik thei lo. Ka ning tawh. Hmaichhanah lo chuan kan buaina hi a fel tawh hauh lo ang tih chu ka chiang hle bawk. Hruai, Marcus a lo harh a nia. Tia min rawn au tu chu a aw ah chuan a phur hle tih ka hria. Inchhung lamah chuan tlan lutin ka pan nghal chawt a, a lo meng siar siar a, a mit chu a khap deuh fak fak bawk a. Marcus, i harh tiraw? I tha em? Nai nei em? Ka lo ti nghal zung zung a, ka lawm lutuk chu ka mittui tling ve pam thei hial. Hruai zel, Tham chhala tih sup chuan ka lo bu nghat nghat a, Awitei pawh a lo harh chu lawm ngang mai, Hriata'n doctor chu a va ko nghal vat bawk a. Tui! A tih sup chuan Awitei bawk chuan ban vatin straw chuan tlem tlemin kan intir a, doctor kan la rawn lo avangin kan la intir tam lo thung a. Rei vak loah doctor chu lo lut a, ka phu zawk. Ani erawh chuan hresa awm ang hrimin min nuih suk a, Marcus chu a check zui nghal zung zung bawk a. A tha rih viau e, nurse Jackson pela mu leh rih rawh se, naktuk zingah chuan a harh deuh tawh ang, hahdam phawt rawh se. Doctor Ramnghaka chuan a ti sup a, nurse chuan Jackson-a tur chu a buaipui nghal vat vat a, a jection nghal thuai bawk a. Nangmah i dam hrim hrim maw? Tih pah min rawn en chuan lo nui sakin ka bu nghat nghat a, Isaac-a nen kan inneih khan thiana hmang kha nia, Kan inneih lai kha a sam leh hmuihmul vel a zuah buk lai kha a ni bawk a, tunah a fai veng bawk sia, han hmuh chuan a thar sar mai a, hmelchhe zawk zawk chu a lo ni bik hauh lo a, mahse Isaac-a chu a la tluk chuang lo. Huh, eng thil nge maw ka ngaihtuah vel ni? Ara i lo chho ve a, tih pah chuan Ara lamah chuan pheiin an va inchibai a, inhre sa tih takah Ara nen pawh chuan nui suk sukin an inbe ve thei mai a. Doctor kha i hria mi? Amah Sonia ka sawi kha. Ka beng bula rawn ti ru sar sar tu chu ka en a, he nu em em hi inneih niin ka base ah ka hmang a, chuti chung chuan a lo hre tawh lo a nia. Ni tak, inneih ni tih loh kha chu ram nghaka zawk hi a buai thei em a, a lo kal hman lo tak e. A nu hi hnute cancer niin a enkawl mek a, a buai ve thei fu bawk a. Kei erawhin ina lo kal ve zeuh zeuh thin avangin ka hre tawh hle thung a. Nakinah, tih hlak pah chuan Marcus ka en chu a lo muhil leh der tawh. Hruaii, ka office ah lo phei ula electric kettle saw rawn la rawh u. Hei, tlangval tenawm hi thingpui lum te an duh ang, a tih chuan ka lo ner nang a. Tlangval, a thianpa hian hria se chuan a hnek pawp ngei ang. Awitei chu mitmeiin zui turin ka ti a, a lu lo thing nawk nawk zui a. A hnung atanga ka nam deuh lawp chuan rum zeta min rawn melhin inti thei zet chuan a zui ve ta nghal mai a. Hruai, blanket i delh vek a nia, tih pa min rawn sawi nar nar tu vang chuan ka harh riai riai a. Awitei chuan blanket ka delh chu a lo pawt ve chang chang bawk a, kan insiam rem ve nghal vat. Dar zat ka en a, zing dar nga leh chanve parda kan zar phui vek a, light pakhat chauh kan on bawk nen room chu a eng deuh ngiai a, Awitei pawh a lo muhil fel leh der tawh a, keini pahnih chhuatah mu in sofa ah ar a mu bawk a, Hriata erawh nizan lamah a haw thung a. Mu tawh loin tho chhuakin ka inphih fai sawk sawk a, bathroom atanga ka chhuah phei chuan Marcus khum lam ka va en a, A lo che dat dat ka hmuh chuan a harh a ni tih ka hrethiam nghal mai a, pan pheiin ka va en vat a, nizan lam ai chuan a lo meng fiah tawh zawk. I harh a, i tha em nate la nei em? Ka tih sap chuan min nuih suk a, a mitmeng chuan a tha tih min hrilh bawk a. Mamawh emaw duh te nei em? Ka ti leh sap. Aih, in lo haw tawh tihna nge? A tih ve sup chuan a aw chu a la tham deuh a, ka lu ka thin nak chuan hriatthiam loh hmel deuh chuan min en bawk a. Ka lo haw a, an la buai a a ni chu ka tih sap chuan ka kutah a kutna lo lam chuan a lo dawm vat a, ka melh vat bawk a. Engkim min hrilh thei tih hriat kha a tih sup chuan ka en reng a, a mitmenga a tih tak zia pawh ka hre bawk a. Tichuan Isaac-a nen kan awm dan vel te a tir atang chuan ka hrilh chho ta melh melh a. Kan zinna thil te, mahse ka nu chungchang erawh chu ka sawi tel lo thung a. Amah vanga Isaac a phal lo chung ka lo haw tih chu nui deuh mittui tla deuh chung chuan ka sawi a. Sawi liam puat tum mai ila, Isaac a mitmeng ka mitthla let hian ka ti mah mah em tih ka ngaihtuah let hial bawk a. Ka sawi zawh chuan ka thaw hap a, Marcus pawh chuan min lo melh ve char char bawk a. Isaac-a chu i duh a mi? Rei fe hnua rawn tih sup chuan ka ngaihtuah a, Isaac-a kianga ka awm dan vel kha chu duhna ni chiang alawm. Ka lu ka buk nghat chuan Marcus chu a thaw hawk a, ka en vat bawk. Dik tak chuan i duhthlanna ah kha chuan ka dem hauh lo che. Thian chu thian, kan mang an nia awm reng tur an nia, i dikna chen a awm e. Mahse maw mipa rilruah chuan thian mipa te hi an bialnu te emaw an nupui ten hnaih se kan lawm zawk zawk hauh lo ang. Kan va inlak strict emaw kan hauh bur vang a ni hran lo a, mahse palh emaw venthawn a awm ve thei tlat alawm. Nu leh pa nih hnuah pawh hian tam tak chuan tiang vanga dai sual palh pawi thleng ta te pawh a awm thin a, chhungkua thlenga nghawng tawh ni vangin a pawi thin hle bawk a. Chuan ka sawi tum ber zawk chu min kawm suh ka ti lo a, mahse i pasal i zah thiam tur a ni. I dah pawimawh anga, amah a hmasa ber anga, a dawtah keini. Mahse amah ah rinna i nghah ngam loh hun a lo thlen chuan i kiangah kan ding zel ang. Ngaihtuah la, hmeichhe thian nei ve ta se, chu nu dam loh hlek avang chuan kalsan ta vang vang che se la, i lawm bik kher lo vang. I pasal a hming ringawt pawh ni rawh se, i pasal a ni ve miau a, a thui rawn hmasa thin ang a, chu chu a nih dan tur a ni ve bawk. Engkimah inrawn tawn ula, inrintawnna leh inngaihsakna hi a pawimawh zel a nia. A thusawi lai chu ka en reng a, Lalduhzuala hian heng te hi khawi atanga hriat bik nge maw ni? A thusawi laia a mitmenga natna nge ka hre lo, a lo lang zauh zauh a. Thaw leh hap pah chuan sawi thin mah se, a thusawi chu dik ka tiin keimah a insiam thatna lai tur tak ka hmu ta bawk a. A niang hi thianah ka lo nei lo ang tih hi ka hlau tak zet bawk. Lo kal teh, ti sup pa min hui chuan a lu bulah chuan ka han kun chho a, ka lu ah chuan lo kuaiin ka chalah chuan a hmui chuan a si vang vang a. A thil tih then tak a nih vangin ngaih loh lamah ka ngai chuang lo a, ka en leh chuan mittui tling ve pam chuan nui sakin min lo en a, I unaupa min nih tir a, i duang ngeiin ka ni reng bawk ang a tih sup chuan ka nui ve sak, ani pawh chu nui ve tho a. Thingpui ka lum lai chuan Ara pawh rawn tho chhuak a, Awitei tho tur rizai tlawh hlim leh Ara'n Awitei mutna pel tura a phei chu intlawh buaiin Ara chu Awitei bawh zawng chuan a tlu thla ta thlawrh mai a, ka au thawt a, Lalpa, an hmuai la insi chat zui, an hamhaih nge an la che lo reng reng nia. Ka first kiss! Tih pah a lung ti awi au that ah chuan ka la phu chiam zui. Ara chu namsawn lawp in a va chum vak vak a. Ara hmel inthiam lo lutuk kha a khawngaihthlak awm letling zawk. Lung ti awi chu tho lawk in bathroom lamah chuan a tlan lut nghal daih a. Ara pawh rawn tho chhuak in inthiam loh hmel zet chuan min rawn en bawk a. A pawi lo, minute nga hnuah chuan a tha leh vek tawh ang. Ka tih sap chuan thaw deuh huai hmel a pu a, car lama inthlakna la tur chuan a chhuak ta nghal bawk a, minute nga, Awi! A dam chung pawn kha nu kha chuan a hre reng tawh ang. Dawt pawi lo chi hi chu sawi zauh zauh tul hun hi awm ve thin. Ka phone lo ri ral ral chu ka ban vat a, phone screen a hming lo lang ka hmuh chuan banin ka la nghal vat bawk. Aw Sawma ka tih chuan an ri deuh rawk rawk a, Abdul-a a au ri pawh chu ka hre thei bawk a. Sawma ka ti leh vat a, buaina an tawk nge eng nge awmzia? Miss, Ih, sir hi a tanky check kha hei a tla sual palh a, a taksa dang chu a sawhna lutuk lo chuan ka hria, mahse hei a dar hi a sawhna deuh a, na chhawkna in ka jection tawp a, doctor ka call tawh a an lo thleng vat ang, ka lo hrilh ve che. Lawk aw, ui a khua sikin ka hria, Abdul blanket lo lak belh la, Pi Nibuta puanfai leh tuilum lo la rawh. A tawng chu a inpawlh nuai a, an chezia ka hriat chin chuan min ti thlamuang hauh lo. Isaac chu engtin chiah nge awm ang? Phone pawh chu a tawp nghal daih a, eng thil nge thleng kha? Isaac a dam lo, a tha lo viau angem? Ka haw ngai a ni. Eng nge a? Marcus-a'n a mutna atanga min rawn melh chho pah a tih sup chuan mang ang zet chuan ka en a. Isaac tanky changa tla a, a insawhna viau a ni awm e. Mar Marcus ka haw ngai ka tih rual chuan hrethiam takin a lo bu nghat a. Hlauthawng lutuk lo la, ar a lo chho se rem in ruat fel dawn nia, a tha em em ang tih chuan min hnem ve a, he pa han fel zia em em mai hi chu. Rei lo te ah Ara chu rawn lut a, a hmel atang chuan a hre tawh tih ka hrethiam nghal bawk a, Awitei erawhin a lo melh duh eih lo nia, Ara chu Awitei melh zuk zuk pah hian a rawn phei a, Miss kan haw ngai a rawn tih sup chuan ka lo bu nghat a, Engtin nge niang, tunah kan chhuak nghal dawn nge? tiin amah chu ka han ngaichang a, Awle, dawrah kan inhnawh puar anga kan kal nghal mai dawn nia A rawn tih sup chuan ka bag lah chuan ka insiam fel nghal mawlh mawlh a. Marcus! Tih sap pa ka va en chuan a lo bu nghat a, pan hnaiin a chalah chuan ka hmuiin ka nawr vang vang a. Isaac Zosangpuia point of view. Keimah ni loin kha a thianpa thlangtu kha ngaihtuahin ka muhil thei lo a, zan a rei tulh tulh a ka harh tulh tulh ni mai hian ka hria. Keimah a tlawm intihna chuan min tina em em bawk a. Khatiang khawpa a tanna ka inpumpek chung pawn a thiante dinhmun ai pawn ka dinhmun chu a la hniam zawk a nia. Dik taka sawi chuan a zunah khan ka uai ve thlawt alawm. Mipa hian heti khawp hian hmeichhia veiin a lo atchilh theih tih ka hrethiam ta bawk a. Ka bula awm laiin tumah dang ka ngaihtuah thei lo a, ka hmuh phak loh china awm leh a nasa zual sawt emaw tih mai turin kawng engkimah ka hrechhuak zel bawk a. Amah nena sul hnu kan neih tam tawh zia hi, mahse ani chuan vawi leh khatah a ti chhe leh vek a. Min ring ve miah lo leh ka laka innghat ngam miah lo hi ka thiam loh zawk em ni? Ka la dah pawimawh tawk lo nge? A phut sang lutukah ka tlin lo zawk, mahse ka theih tawp chu ka chhuah ve sin. Ka phone a rawn rik chuan zawi muang chuan ka ban a, tumah biak chakna mutah pawh ka cheng lo hle bawk a. Sawi rawh, ka tih hmuk chuan lehlam ami chu a rawn nui hawk hawk a. Nupui ten an riah chhuah san dek dek a, mood fuh loh nghal em em ringawt a, tih pah chuan a la nui hawk hawk a. Ka bulah chuan awm se ka hnek pawp tawh ang mai mai chuan. Ram nghak, ka tih leh hmuk chuan min rawn chhawn ve leh vat a, mahse a awki ah chuan a nui chu a la za hle tih ka hre thei. Taka, engtin nge ka bulah hruai i awm lo tih hriat theih? Hruai ka bulah awm lo tih engtin nge hriat? Ka tih hmuk chuan a rawn nui leh hak hak a, ka thin chu rim hlur tawh zawk. Ka thawhna hospital ah lawm tunah an awm mek a rawn tih chuan ka thaw hawk a. Ni e, ngaihtuah ngai hauh lo, ka tel loin a hlim lutuk a, mahse a tel loin ka hlim ve tlat lo. A nih chu, ka tih nghut chuan a rawn nui suk a. In inhau ami? Nge a lung i ti awi lo leh tawh? Thu tak fe a rawn tih ve takah chuan thawk ka na leh hmasa te te a. Ni e, insawi thawl ve ang hmiang. Ka thian tha ber ania ka ring tawk bawk a. Tichuan ka hrilh ve ta pauh a. Mipa tih takah thu han thluai thlum vak chu ka thiam lo a, a nih dan dan chuan ka sawi ta pat a. Min ring ve hlawl lo ni mai hian ka hria. Keimah a innghat pumhlum ngam hlawl lo te hian awm dan tur pawh min ti thiam tawh lo zawk. Ka tih nghut nghut chuan a ngawi reng a, ka thusawi chhung zawng khan tawng hauh loin a lo ngaithla char char bawk a. I la hria em? Kolkata kan awm lai khan kan hostel ah intihbuaina a thlen tum khan rei fe ngawi hnuah chuan a rawn ti a, ka bang bo hle. Mahse aw ka pawh ta vat tho a, ka la hre miau a. Ka lo phone che khan zan lai a pel tawh tiraw? Dar khat chho vel aniang, mahse nang chuan zan rei pawh sawi loin min rawn hruai nghal a nih kha thianpa, a rawn ti leh sup a. Chung hun lai chuan kum 22 mi vel kan ni. Ramnghaka hi Kolkata ah MBBS zir turin a rawn kal a, kan inah awm rawh kan ti ngial a, hostel a thlan zawk tlat avangin hostel ah awm ta bawk kha nia. Mahse an senior most te kha ruih theih thil duh ve tak an ni a, an rui tawh chuan an nasa hle thin bawk a. Ramnghaka sawi zanah pawh hian an junior zinga mi an rui phurin an lo ti duh dan ni awm a. An lo chhang let ve a, chuta tang chuan buaina chhuak chhoin hostel a kang bawk a. Ramnghaka erawh ka hruai chhuak thei hlauh a, khami tum khan junior zinga mi pathum lai ICU ah dah lutin pasarih an inhliam bawk a. An senior te pawh kha damdawiin panpui an awm ve nual bawk a. Kha zan khan kal lo ila chuan ka thianpa pawh hi ka chan mai thei hial a ni. Thiana, ka nupui chungchang kan sawi dawn emaw tia, nunhlui lamah bawk a mi kan let dawn ka lo tih chuan a rawn nui leh sawk a. I thianpa nunna atan zan laia chhuah pawh pawi ti lo a nih chuan Hruaii chuan a tih loh bik i beisei a mi? A rawn tih sup chuan ka thaw hawk a. Kan in ang lo. Ni lo, in danglam lo. Ani chu mipa thian a ni a, chu zawng chu heti zawng hian ngaihtuah ve la, mipa emaw, hmeichhia pawh ni se, a rilru leh thinlungah chuan a thian a ni. A tawn hma che a lo kawm tawh thian nihna bak engmah la chuan kaipui hauh lo lakah hian thik thu pe che suh. Duh ni se in intawn hma khan an inngaizawng daih tawh ang chu. Duh leh zual phei se chuan in inneih zan pawn a inruk bo tir thei reng a, mahse engmah thleng lo. I kiangah la awm reng a ni lawm ni? Thiana, mipa nihna ringawt kha hmu lian viau suh. A thian tha ber nihna pawmpui la, a hlimna chauh ni loin a mamawh hriatpui la, chu chuan inpawhna thuk zawk a siam ngei cheu ka ring. A rawn tih leh chuan sawi mai tur ka haihchham ve tlat. He pathlawi pa hian a va han ngaihtuah chikim bik ve le. A thusawi tam tak chu dikna chin a awm ve a, mahse Hruaii pawh ka la thiam bik ta chuang lo. Mahse a nui hmel hmuh chakin mit chhingin amah bawk chu ka suang tuah leh a, ka hun a inṭan tawh bawk a, ka ta tuma lakah chan ka tum hauh lo bawk. Zing ka tho chu ka rit deuh bur mai, ka mu tha lo em mai bawk a, Lalhruaizeli vang bawk a ni, a tel lo a mut hi nuam pawh ka ti tawh lo, a taksa lum ve thar thar dek a mut thilh leh ka chak tawh tak zet. Sawma! tia au pah chuan step ah chuan ka chhuk thla a, balcony lam atangin yoga ti zo aniang thlan tla hluamin lo chhuak phei bawk a. Sir, min mamawh em ni? tiin tui bottle keng chung chuan min rawn pan a. Va intifai la chuan Hruai i call ang che ka tih nghut chuan meng awkin min en a. Mak tih pawh ni se a awm ve reng, kan awm dan zawng zawng hretu kha a ni miau a. Eng, enge ka sawi anga? A rawn tih bah nak chuan ka nui suk a. A ti hreh dawn tih hre mah ila a tih ngei chu ngai tho a ni. A ni lo ti tur dang an awm tlat lo a. Hruaii phone a be zo chu ka lo melh vat a. Engtin nge tih? Ka tih chuan an lo haw nghal dawn thu sawi a ka nui nghal sak bawk. Abdul, arsa sup tui tawk siam tur kan mamawh dawn a nia. I pi lo haw dawn, a thinrim nasa dawn si. Nui suk suk a tih pah chuan choka lam ka pan phei a, Sawmaiin mak tih hmel zet a min melh pawh chu ka hmu lo der ve hmiah bawk a. Abdul nen chuan broiler kan vulh lai pakhat chu manin kan talh a, a lian tha bawk a a thau kher mai. A hmul ka pawh fai pui zawh chuan pawn lamah rawh turin a keng chhuak a, ka kut ka sil fai lai chuan Sawma phone rawn kengin a rawn lut bawk a. Mi sin a lo phone a, a be duh lawk che a, i harh ka lo tia. Inthiam loh hmel zeta rawn tih chuan nui sukin a phone chu ka ban vat a, common room ah chuan ka pheipui nghal bawk a. Hello. Ni dang aia zawi leh chauh ve hmel deuh tur chuan dul zet chuan ka ti ve sup. Hey, i tha em? Tinge i fimkhur loh em em a? Isaac, enge an tawh? I tha tawh hrim hrim em? A rawn ti hlawk hlawk a, a aw ah chuan a hlauthawng ve hle tih ka hre thei bawk a, tlem chuan nuam lo ka ti ve deuh. Ka zia tawh lutuk, ka tih sup chuan a rawn thaw ve leh hliai a, a thil tih chhan sim thei lo zinga mi kha a ni ka ti lo thei lo tlat. Kan lo haw mek a nia, i khawsik chu a la awm hrim hrim em? Doctor in pan nge lo kal? I dar te chu engtin chiah nge awm a? Nutlingin a fapa inhliam buaipui tur ang mai chuan a rawn ti mawlh mawlh a. Min ngaihtuah ve tak zet tih ka hriatna chuan khawvela ka lo cheng hi lawmthu sawi a, tawngtai hial ka duh ta rum rum. Bawihte, doctor ka mamawh lo, ka kiangai awm phawt chuan ka damdawi tha ber i nia. Nui ve suk pah a ka tih chuan a vui hmel tur ka ngaihtuah a, ka nuih chu a za zual sawt bawk a. Naupang chhia thei si, kan lo thlen hunah chuan ka enkawl dam vat vat cheng a, ka sawi sa leh hrep ang che. A rawn ti ve pang pang a, a hriat lau zet chuan ka nui ta hawk hawk a. Kan inbiakna kan tih tawp hnu pawh chuan mahni chuan ka la nui vur vur reng a. Vawiin hi average a lakin ka la nuih hnem ber ni a ni ta hial ang, ka nu leh pa ten awm lo atangin. Pawnah chhuakin Abdul thil rawh chu ka va enpui a, a lo zo chiah bawk a. A lu, a ke leh a kawchhung thenkhat chu la chhuakin a sil mawlh mawlh a, Hio a siam leh dawn a ni ngei ang. Mizo in kan hriat dan tur chuan sachek kan tih ang deuh hi a ni mai a, a tui thei hle bawk a. A dang chu inchhungah keng lutin a awmti vel chu la hrangin a dang la bang zawng chu Pinubu in chicken curry a lo siam bawk a. Ara khan an lo chhuah pawn thil an ei mumal loh thu rawn sawi a, an lo thlen chuan an ei duh ngei ka ring bawk a. Ka phone lo ri dawhkan ami chu la turin ka phei vat a, caller ID ah chuan unknown tih lo inziak kawlh bawk a, ka pick ve nghal mai a, mahse a rawn tawngtu aw ka hriat rual chuan ka inseh ruh nghal tawlh tawlh bawk a. Isaac, tunge ka nih hria em? Huh, i nupui lem lem nu ka nih hi a tih chuan a nui har har a, engvanga min lo call ve ringawt nge nih he mihring nu hian? Ka mak pa lem lem pa, i hun a zo tawh e. Tun atang chuan ka hmaah rawn inlan tawh suang che. Ka fanu hi ka ta chauh ni ve tawh ang. A tih chuan ka ner nang a, mahse thil hriat chhuah zawk ka nei avang chuan ka khawng nghal at bawk a. Tuna ka thil ngaihtuah hi i ti tih sawi miah suh, a nih loh chuan that tur che in ka rawn kal ang. Ka tih hrawk chuan a nui har har a, ka tawt nghal chun thung a. Ka zo fel chiah ka lo bia che nih hi, hei ka bula hi a mu tui khawp mai, ka laka chang hian tuman in la sun thei tawh hauh lo ang. Kan lam hawi a ke rawn pen apiang chu an nunna in a tuar ngei bawk ang, nang ngei pawh kha. A rawn tih ngheh char chuan ka lo thaw hawk a, line chu a in cut nghal zat bawk a. Rang zetin Ara ka call a, a la lawk thei lo zui, a hnu deuh chuan a rawn pick ve hram a, ka thaw huai mai. Ara, Hruai ka be duh phone kha pe teh. Ka tih sup chuan a reh vang vang a. Sir, beih kan tawk a, amah Arita ngei lo kal, Miss chu an hruai. Ka ke dinglam ka hmang thei lo, ka awmah an vit bawk a mahse ka tuar thei. Miss kha chhan rawh sir, hruai thlak nghal an tum a nia. Aw khur deuh hlak hlak a rawn tih chuan thinrim zet chuan ka au tuar a. Dining chair chu ka tlawh thlu nghal tawp bawk a. Ka thawmah Sawma leh Abdul te chu an rawn tlan khawm nghal a. Thil thlen dan ka hrilh chuan Sawma pawh chu mang an hmel ve hle a. Ram nghak a phone nghalin ar a hnu rawn chhui a, lo buaipui turin ka hrilh a. Keini erawh Lengpui lam panin kan tlan ta nghal a, ka thinrim lutuk chu engmah ka ngaihtuah thei lo, ka bing chuk chu ka ni ber a, ka hria zawng chu ka that vek dawn tih chauh a ni. Ni e, ka nupui khan hliam chhe te pawh tuar a nih ngat chuan an nunna pakhat te mah ka zuah hauh lo ang. Sir, Kolkatan thlenpui hman chuan Miss chu kan chan tluk a ni tawh ang, an Lalramah khuan tih theih kan nei tlem si a. Sawmain harsa tih hmel fe a rawn tih chuan ka lo thaw chhuak hawk a, ka speed ka san zual sauh bawk a, ka nupui mang angin min ko lai tur ka ngaihtuah phei chuan ka rilru chu a na zawk hial thei.